Ka lawm e! Nominee zingah ka lang a ni tih ka hriat tirh a ka hmel awm dan. An tha hlawm hle mai a, rin kan nei em? Awle, Mizo Film Award 2025 Best Supporting Actress la tu chu Hlui Sailo darthlalang a ni. Nominee zingah ka lang a ni tih ka hriat tirh a ka hmel awm dan. A chhan chu ka inring lo lutuk a, i film industry ah hian ka luhna a la rei lo a, chuanin khawngaihin Sir Johnny min lo dinpui thei ang em? He award la thei dinhmuna ka din ding thei tura min siamtu Pathian hnenah hmasa berin ropuina awm se. Chuanin darthlalang casting crew, producers leh director te kan costume costume designers leh beauty partner te chungah lawmthu ka sawi a. He hun tha tak kan chan laia min siam sak avang leh thian tha tak tak ka siam avang tein in hnenah Thinlung tak, ka thinlung chhung ril ril berin lawmthu ka sawi a ni, ka lawm lutuk e. Ka khawi takin lo la ding se. Best Supporting Actress te a la a zan inah hian lawmthu kha thinrim deuhin han sawi lawk teh le, ti lo awih loh. Ka lawm e! Awle, kan lawm lutuk e, i kal zel a tura duhsakna kan hlan che a, kan lawmpui tak zet che.